Umm lui kan riak a hei thianpa nen zanin chu heti hi kan man tawh a nia hei kan a repna te khan siam a kan kal nei hlak khawp mai a umm kan man der tawh mai hei tunah hian zan dar Thla pawh ka inlak hman lo. Zan dar sarih la chan ve la ri lo hlek a ni, a ri ang a nia hei. Helai kan thil chhum hi kan nghate man tawh a nia, chaw kan la ei lo va, zanriah kan la ei lo va tunah hian tichuan hei helai hian hei helai maiah hianin buk tent ka keng a, tent in kan sang a nakinah kan mutna tur a nia ang a. Ka en na lai tak velah hian hei ani hian hei kan buk bul hi deng mai mai a ah man nghal nual mai i khawngaih man ho chu i khung tawh lo e a ak a ak der tawh hei a deng leh dawn kan en leh thin ang han vawrh leh thin te hei chengkawl pawh awm nual mai hei he a va tha dawn e aw i chengkawl kan chhar zel ang nakinah a te lutuk erawh chu kan chhuah zel ang a. Chengkawl te pawh ni sela hian man leh zel tur te kan la nei dawn tihna ania hei tunah hian a veh dan dan mai a eng nge ni a man dawn kan en dawn a ni vawrh bial ve pap mai len den hi a thiam vak lo a ani saw a lian saw a vawrh parh thiam lo a marawh chu hei. A rawn khuh rawn khuh ve tlat. Umm ngalim ang deuh ka hmu ti tlat kan en dawn khawlai chuan chuan enge rawn awh dawn kan hre lo. U chang te a rawn awk a ni. Ropui lo hle mai. Enge awh dawn. Sangha va awm lo ve. A va tal var vat vat lo ve aw. Um ai kha kha le kha. Ulawng awm lo awm lo ni maw? Um. Ulawng lampang hi chu na ti vak lo. Eh kei chu ulawng hi tui ka ti teh mai nia. Eh kha ulawng chu awm alawm kha lai kha. Lo rawh aw i lo la lo nge aw. Ulawng kha tui teh mai nia. Kha ta kha bun thla mi a kai kung pakhat a awm a. A taka nghate a awm bawk a. Ulawng chu kha awm ve mai lo pahnih thum chu maw ani hi bawlhhlawh hi awk thei em em mai a a pawimawh lai tak hi awk lem chuang lo hian bawlhhlawh hi awk luau reng mai a buaithlak khawp mai oi awm deuh hi sawi ve la duh vak lo ni chu mahse bawlhhlawh awk tih kha chu oi kan pahnihin kan riak dawn a ni zanin hi a va nuam dawn e aw kha ulawng kha la rawh kha. Heti kai kuang va awm lo ve. Um a ulawng. Um e a a a tha nghah na zel ni. Chaw ei khamah kan han deng dun anga um zanin chu kan tlai var ti tih dawn a ni tawp mai. A deng leh dawn kan en leh ang. A veh leh ta dan dan mai. Ka lai vel kha deng rawh. Eng tak chu rawn khuang maw? U chang chauh chu khuh lo tur a ngai ang. Eee khai hei. A va han nuam em aw arsi lah chu a pe un mai leh nghal a. A rawn khai thla a. An chih bar bar a awk em awk lo em kan hre lo awk em awk maw emaw en hmai ang e lungtum chu awk e lian hle mai e. Enge enge awm chengkawl pawh kha e e khai ran nung va tam ve le ulawng awm a va tha em ulawng kha a rep pawn a tui teh mai nia kan rep hmiah dawn a ni ulawng te pawh hi. A chhan chu a hringin kan hawn thei dawn lo tlat mai a. Ulawng a awm a, sangha chu awm awm lo ni maw? U changtui deng thawp rawh kha chu paih duh suh tla vek tho sawm vek tho. A man lo ulawng tlem zawng a man a chu chu ni mai. Nge u chang a ni maw vak zawt zawt ko. Kaikuang tha kaikuang kha a tui em em mai a ni. Zanina kan man te an ni e hei bur pakhat kan han phawrh a kan rep del dawn a ni kaikuang te chengkawl te a ni a van tui dawn em leh siau siau mai a na chengkawl a tam deuh a hei zing kar a hmeh ka tia ka chhar mai mai a kan hmeh khawp chu tling leh ta der a tikhan. A va tui dawn aw tah hianin tah hian dang chengkawl dah nasa zingah kan chhum anga tunah pawh a chhum thei a an tui viau insem tham chu kan hawn leh dawn chu ni der mai a nuam thin e chengkawl hi zingah kan han chhum sawr sawr anga. Tunah hian zan dar 11 chanve a ri tawh a, buk te kan la siam lo a, mahse puan in ten kan pai a, tah chuan kan pawt parh a, ten lah hi kan vawikhat ka vawikhat ken na nia ka la zar ngai miah lo a. Kan zar thiam em ang chu maw nge le patling tan zar thiam loh tur awm lo. Zar thiam loh chuan pawh pawh ṭeh a pawh par a ni mai. Pawh ṭeh pawh par a ni mai. Mau a chungah kham mai tur cheng khan cheng kawlh hi tui dawn em a cheng chuanin naktuk zing chawhmeh tlaiah. Sangha kan hmeh tawh a, lengphar kan keih mawm tawh a, zing karah chuan chengkawl kan hmeh leh phawt ang a. E chengkawl hmeh chi na nghahrah hlang kan hmeh ang chu le. E nghahrah zawk maw e chi dawn ni nghahrah te chu kan hawn ang chu ui awm alawm. Nghahrah hlang kan dut ang chu le. Sala. Thlang chhuak ve leh keuh keuh a nih hi a luiah kan riak a hei zanin chu lui reh hi ka riah lohna hi rei tawh khawp mai a umm thangkhat lian zet luiah hian ka riak tawh lo a hei kum sanghnih 24 in her chhuah meuh chuan luiah kan riak leh ta. Mahse kan fit tawh vak la ma khawp mai chengkawl hi naktuk a kan tih tur a nia kan chhun tur a nia kan kham khawp kham khawp tawk hi man ila tawk viau a kham khawp hi maw man vak vak kher kha ngai chuang lo va tah hian kan rep ve del tawh a khi ka rawn ti lang dawn a ni. Ti khai ai va vak chhuak thui ve hei lai te nun vak chu lo ngawr u um bawlhhlawh kan sil dawn em ti tawng ringawt te chu sil angai lo tiang men awm dih dih ve um tawng pawng pawh thlak tawp anga khai aw kalpui pa hi duh in lam heng riau mai a. A nuam hle mai hei bawm khat chu kan man lo deuh a ni e khai a saw a nia kan kan sangha rep na a a le hei kan rep ve dil tawh a nia khu tiang khu kan ni. A alh ta alh ta huai a the e alh rawh alh rawh um a dang a tam mai mau chu kan ngah zawng tak ngaw ru ngaw ru alh tam hman riau mai sin. Kan sarep kan sangha rep urna kang hluah mai. A zia lo lampang deuh thlek chu ni. Sangha kang lo chiah chiah marawh chu pawimawh chin a kang lo a. Thuah hrih lo la e kan dah leh tho dawn kan siam leh a ni hei. Kan rep ve del a repna chu a hlai khawp mai a marawh chu a rep tur hi kan ngah lem lo. Ei khawp kan man chuan kan duh tawk viau dawn a ni. Keini thian dun te hian thalai sam meipui kan chhep bawk a umm keng kha ni dawn a ni. Ah len den lai kan man man lai te hi kan ti lang thei thin si lo e buaithlak khawp mai a len kan deng ve ve si a kha thingpui sen hang te kha a baw dawn rawh. Nang aw. Bun leh rui rui mai ang a. Kan rep leh rui rui dawn hei. A hring la a rep lai pak tawh kha chuan dah lo la. A insik kha chuan chi dawn lo ni. Tui dawn e kan han rep leh siau siau dawn a ni tihian. He per tla te awm. An la an la nung ang reng hlawm bawk sia hei. Khuh lo chuan maw an tlang. Kan khuh dawn changelin. Sil loin kan rep a ni men khawp mai pawilo zing khua a var ta a hei nizana kan riah buk te kan ten te khan eh kan van buaipui rei em he thil hi darkar khat vel chu kan buaipui in ka hria kan vawi khat zar na ania he thil hi maw e ti dan kan hre si lo ale buai thlak tak ani a chhung erawh chu nuam khawp mai hei hei helaiah hian kan hei bawlhhlawh ho te hi kan dah khawm a kan thian fai zel ang helaiah hianin kan thil rep ho te a awm a umm hetah hian an la khuh bam mai a. Heta in tlang ban te kan siam a hei an len te kan tho va an zar a kan en chin lawk ang chhun pachanga en te pawh a tha e e e khai khu awm ve diah diah mai a va han nuam dawn vele tui dawn vele tikhan i sela a tla thei leh nghal a kar khu zau tawh a. Hei tuk thuan chawhmeh a nia, chengkawl te, bean te, khanghu te a ni. Khutah khuanin pakhat a awk va va a kan len khang kam helai hi kan en lawk ang e. Thlang lamah khuan kan kam thla bawk a, en anga kan ti lang tawh ang a awk ho. Hetah hian tal var vat vat mai khu. An hmu thei ang aw leng phar ania khu khu ah leng phar kan ei dawn a ni sawtah chuan ah tal bawk a pakhat chu a hmuh theih tawh luiin ka ring a pahnih a lo awk a hei zingkar hetah hian nizanah kan awk ve nial reuh a engkha a ni eh nuam ve tak a ni umm helai hi kan buk vel kha a ni ta a umm khu ve laih laih mai chaw kan ei dawn tunah hian umm nuam khawp mai ramriah a khat a ram kan han riak a ni.